Tun tum chu Mizoram chhunga contractor lian tak nia kan hriat, Kamrula chungchang kan khel dawn a ni. Kamrula Dairy ziaktu Pu Engkima, Rengkhawpui News Editor, Chutia rilrua kan ram sorkar kalphung hrang hrangte ngaihtuah a, Kamrula Dairy dik tak hi chhiar tur awm ta se tih ngaihtuah chunga ka mu chu ka lo muhil a ni chek ang chu. Ka han harh chuan mi pakhat Thangchhuah kawr tial ha hian, Kha, i lu bulah Kamrula Dairy i chhiar chak em em chu ka dah kha, tih pahin min chhuahsan leh ta daih a. Chu lehkhabu ni awm tak ka mutna bula lo awm chu rang taka laiin ka han keu nghal thuak thuak a. Ka lo hmuh chak em em Kamrula Dairy chu lo ni ngeiin kan ram rorelna chelh mektute leh rorelna lo chelh tawhtute nen an thaw ho dan leh sum an insiam tawn dan te Kamrula phena awm te leh an thil tih kual dan tam tak te a lo inziak ta ngei reng a, chung zinga thenkhat chu tunah hian ka hrilh dawn che u. A dairy hi ama zia dan ang chiah ziak lovin thawnthu hrilh ang deuhin ka sawi dawn a ni. Kamrula pian leh murna hun eng emaw lai atanga lo lar ta hluai Mizo ten Kamrula tia kan hriat hi a hming dik tak chu Kamrul Islam Laskar a ni a, a pa hi Sanomoni Laskar niin a nu hi Nur Khatun Laskar a ni a, unau hi paruk neiin Bagabazar, Cachar, Assam-ah an khawsa thin a ni. Muslim chhungkua atanga seilian niin sakhuana erawh a ngaihsak lutuk lem lo va, an chhungkua hi an harsat ve vangin lehkha pawh zir sang thei lovin a rem rem an thawk ve thin a ni. Baga atanga Mizo awmna hnai ber Vairengte-ah pawh vur te zuarin Motor te zuiin handyman leh driver ah te a tang ve lawp lawp a, Mizo tawng pawh a thiam chho ve zel a ni. Mizoram lamah an khawsak te a harsat chho zel avang leh an ram Assam ah eizawnna te hmuh a har avang tein kum 1987 vel khan an dinhmun a that zawk theih nan Vairengte bakah khaw hrang hrangah te Sumdawnna tenau leh sum hmuh theihna awm ang chi hna hrang hrang te a thawk chho ve tan a. Heng a thil tihna hrang hrangah te hian hlawhtling bik vek lovin hun harsa tak tak te pawh a tawk chho ve nasa hle a ni. Mizoramah chuangkaiin Aizawla a hnampui pakhat motor khalh sakin Champhai lamah a tlan tam hle a, hetah hian a nupui Mizo nen hian an intawng chho ta a ni. Tichuan Mizo nupuiah neiin kum 1995 September ni 25 khan Champhai Vengthlang Presbyterian Kohhranah Baptisma changin Kristianah a inpe a. Hetiang hian inbengbel chho zelin Baptisma a chan atanga kum sarihna September ni 19 22 ah a nupuia u Thangchhuana Changte son of Mangthanga Champhai hnenah saphunin Kamlo a changte nihna a lo nei ta a ni. Hetih laia a khawsak leh sumdawnna pawh tinghet zual sauh sauhin kum 2001 ah Zoram mipuiten kan hriat meuh Tribal Certificate kan ti, Scheduled Tribe Certificate pawh pahnih lai a lo nei thei ta reng mai a. Kamrul Laskaran Scheduled Tribe Certificate a neih hmasak zawk chu June ni 27 2018 a pek chhuah niin a pe chhuaktu hi JH Lalrimawia SDC, Aizawl District a ni a tarlan a ni. A Scheduled Tribe Certificate hnunung zawk erawh June 12 2024 a pek chhuah a ni a, a pe chhuaktu chu V Lalmuanpui, Assistant Commissioner, Aizawl District tih a inziak thung a ni. Kamrul Laskar-a Scheduled Tribe Certificate pahnih ah hian Kamlova Chhangte, Son of Tlangchhuana Chhangte, Thuampui, Aizawl tih ve ve a ni. Mizo Lusai an ni tih tarlan a ni bawk. Vur zuar atangin Class One Contractor a Mizo nupui a neih hnu hian a sumdawnna pawhin hma a sawn zelin Tribal Certificate te hial a lo nei ve ta bawk nen. Tichuan nikum 2022 June nikua khan Class One Contractor list thar ber tih chhuah a ni a, a hma lawkah Lengpui Airport sachimtu ngei Kamrul Kamlova Chhangte chu a lo lang ta vang mai a, a hming piah Kualkhung chhungah Non-Tribal tih a inziak tel zui thlap bawk a ni. Hemi contractor ruattu Chairman chu Additional Chief Secretary tih a inziak lang nghe nghe bawk a ni. Helaia zawhna awm chu tun hnaia kan journalist pakhatin Kamrula phena officer liante an awm tih hi a dik nge officer liante hi thupetu an awm leh chhawng tih hi a ni. He officer hian kan airport ngei sachim ruptu hi a mimal takin an hna a tha a ti em vang leh a hna atangin hlawkna a nei ve vangin Class One contractor ah a dah ta mai em ni? A nih chuan a phena official te hi an va chiang thei si ve. Chief Secretary atana hnam dang duh lo Central yma te khan Class One contractor atan erawh hnam dang a hna thawk tha lem lo pawh kan sawisel ngam leh si lo a va ang ta ve. Awle. Heng bakah hian Mizoram chhunga contract hna lian zawng zawng chu Zorama chhan tun kan hriat lem lo. Zoram chhana Mizoram Chief Minister vapa a unau fapa nen an inthei sem ta nghauh nghauh mai a, Mizoram chhim lam kawng a siam chhe viau chung pawhin thurualpui a nei that viau avangin a hnathawhna bil tih muan a ni ve ngai lo va. Eng ang pawn sorkarin sum harsatna pawh tawk mah se Special Mission a nih miau avangin sum hi pawh pen a tihbuai chi a ni lo a ni. Kamrula Dairy hi zia chhunzawm zel a la tum a, kan lo ngaichang theuh dawn nia. Nuai tam tak contractor hmu thei tak mai. Tunlaiin Kamrula chungchangah hian inhnialna tam tak a awm a, Kamrula phenah hian officer te an awm tiin kan thianpa journalist Zetem Pitlau chuan a rawn thai lang tih kan hmu a, a lehlam pangin Kamrula phenah hian minister an awm ngei niin an sawi ve bawk. Eng pawh ni se, lehlam thu ve ve hi ngaithla leh ila. David Sailo chuan ti hian a rawn ziak a, Kamrula chungchang chhui chhuak inti pakhatin a phena awm hi sorkar official a lo ni tia a sawi ka lo hmu ve a. Sorkar official han ti tawp hian legislature nge executive lam a puh tih hi official tih ringawt hian a ti chiang lo. Politician kan thlan te hmeh bel lova sorkar hnathawk official lian te a puh a nih chuan Thil chhui chhuak inti zingah ka awi lo ber a ni ang. A chhuina document engtikah nge a chhui tak tak tih thlengin zawhfiah a ngam tur a ni ang. Kei chuan ka ti a che u, Kamrula hi mla thlan tlin mai ni lo, CM kut ke a ni tih hi he khawvelah ringhlel chungin lang fiah lo mah se, chatuan khawvar rorelna hmaah kan la hrefiah felfai fek fawk ngei ang. Kamrula hian chhim tawp lama a hnathawh zozai te, Siaha Treasury-a a sum lak chhuah zozai te, a hna hmuh thei mawlh mawlh dan te, chhim lam mai ni lo, Lengpui Airport chei that hna, Vaibel chhe tel awmna chu Chief Minister hnai vai tak, Zoram chhana nena thawk tura thlan an nih chat dan te, Airport a sachem rup chung pawha Departmental lam tan enquiry awm miah lo te, bill tang a nei miah lo te, Sorkar official a vo zawkna ri fo te, Chief Minister meuhin hnam dang contract hna hi kan ngaihmawh khawp mai ti lova Kamrula pawhin a thawk teuh a, midang pawhin an thawk teuh a ti ngam tawk thlir hian sorkar officer lian te hi Kamrula phenah an awm anga sawi hi awi harsa tak a ni. Zoram mipui hian Kamrula phenah hian kan officer, official te kan mitthla ngai lova, mitthla pakhat chiah kan nei a. Heti chunga Chief Minister leh politician te dah fihlim a, Sorkar official te a pu thlu hmak thei hi evidence hriat a chakawm khawp mai. Hetiang taka hna lian mai ni lo, hna tam fahran thawk tur hian sorkar official chu sawi lo, minister satliah pawhin an tih thei lo, an duhsak zozai thei lo thil a ni a. Sorkar official tan tih thei rual a ni lova, thuvuak thlak thuai nan chuan a huap zoin a fun kim teh chiam lo mai thei. Mission fail zinga chhiarsak chi chu a ni lovang ti hian a rawn ziak a, lehlam thu ngaithla lei la. Kamrula phenah official an awm, Zetem Pitlau. Kamrula changte non Mizo phenah hian official an awm, concrete building lian i thawh dawn chuan i work done an en anga, building lian thawh ve i duh chuan contractor work done nei tha hminga hna atanga 500 emaw vel sengin i haw ang. Contractor pawh ni ve viau mah la, Work done i nei lo chuan hna lian i thawk ve ngawt thei lo. First class contractor chhan thei hna pawh ni se, work done i nei tawhin a phak a ngai. District Hospital Kolasib tender chhuah a nih khan Mizoram contractor zingah chhang phak an awm lo va, Delhi lam contractor lianin an chhang ta a ni. Airport cute sak a ni a, PWD hnuaia building sak zawh pakhat mah la nei lo, KR Construction te, PMGSY hnuaia thingtlang kawng siam thin thlan a ni. Hnathawh dawn reng reng hian tender chhangtute hian kha hna thawk tur khan bungrua an neih ang te an dah tel a ngai a. Lengpui Airport tender ah pawh an bungraw neih ang an tarlan a ngai. Airport trolley hman ngai lo turin wheelbarrow an neih ngei ngei a ngai a ni. Meidum Hortokia lei pali dawh tur a awm leh a, lei pahnih ve ve Airport cute insemtu pahnih thawk tura thlan Lei dawh experience nei lo pahnihin an insem leh a, meidum bula lei dawh puitlin a nih theih nan mi lei dawh lai drawing copy paste tur an zawng duk duk mai a ni. Meidum bul lei an dawh hi chiang taka kan hriat ruk danin an lei dawh mek hi an dawh zawh vaih chuan a lui zawk hi a sir lamah luan tir a ngai dawn a ni. Heng zawng zawng a thlen theihna atana ti thei awmchhun chu technical mi official te an ni a, official phenah hian tawmkuk a la awm thei. Kamrula leh Zoram chhana hna hmuh zat hi a inang thei hle a, van a lai taka bun tih ang deuhin Kamrula leh Zoram chhana tute emaw hian an insem ro te pawh a ni mahna. Leidawh lam thiam bik lo Zoramchhana phenah pawh hian official an awm tho tho a, hetah pawh hian official phena thu kur chu a awm ve thei tho a, official phena awm erawh a awm ve leh thei tho bawk. Hetiang hian a rawn ziak ve leh a ni. Mi thenkhat sawi dan chuan Kamrula leh Zoramchhana phenah hian A tuima zawk zawk phenah hian officer te an awm niin an sawi a, a pakhat zawk hnungah hian mipuiten kan thlan chhuah ngei high profile chu a thu kur a ni, an ti.